Thlirtu zawng zawng te video thar nen kan lo kir leh ta e. Aw KL Mizo Production channel ah hian thu tangkai tam tak kut hnathawktu te tan a bikin kan rawn sawi zel dawn a, chuvangin a subscribe te a like te share te kha in lo uar hram hram dawn nia. Hmasa in thlirtu zawng zawng te KL Mizo Production Channel hmingin kut suih loh chibai kan buk leh vek cheu a ni. Kan video hmasa ah khanin Natural Forest aw khuarel ram ngawa in ecosystem kalphunga kha kan rawn sawi ang kan ti a, marawh chu ngaihtuahna thar kan han pu leh a, kha kha ramhnuaiah ngei kal chirin video siam kha ah a tha zawk dawn leh zuala kan hriat avangin tun tumah kan thulh rih a, chuvangin kan product pakhat chanchin hormones chanchin kan rawn sawi thung dawn a ni. Hei hormones hi chi hrang hrang a awm a, keimahni siam bik a chu hei heng te leh. Pakhat zawkah Florizen, Florizen hi lek lan turin kan lo keng remchang lo a, umm Florizen chu a par duh em em na kha a ni a, khami kha a hran pahin video kan siam dawn nia, tunah chuan hei hormones ah bik hian umm hormones tih tawpa a thu kan han dah hi hemi chanchin hi kan sawi dawn a ni. Thlirtu zawng zawng ten in lo hlawkpui kan beisei a, uluk tak in ngaithlai la vawikhat ngaihthla mai duh tawk lovin kan ngaithla nawn fo thin anga thenkhat chuanin kan video te hi in lo bai hat niin kan hria a, khatianga bai hat tur khawp khan lo ngaithla tam ula chuvangin heng kan sawi zawng zawng te hi in rilruah cham nghet se. In huan kal chang te a in zan munna ah te pawh naktuk ah enge ka tih ang tiin ngaihtuah na te pawh in huan chanchin in han mitthla in huan in han mitthla te in han ngaihtuah chang ten heng thu tangkai tak tak kan sawi te hi in rilru khan hre chhuak thin ula chu chuan in hmalak dan tur a thiam tir dawn cheu ni chumi a thawhhlawk em em mai hormone chanchin hi tun tumah chuan kan rawn sawi dawn a ni. Hormones han tih khanin thlaiah pawh hian hormones chi hrang hrang hi tam em em mai a, heng kan siam bakah pawh hian ethylene te abscisic acid kan tih ang chi ah thlai ti muhil tu kha a awm ta a ni. Amaherawh chu chung erawh chu kan siam chhuak lo ta chhan chuan chu thlai hi muthilh tir an ngai miah lo a ni. Muthilh mamawh miah lo thlai te pawh hi an muhil ve fo thin. Chuvang chuanin ah a muhil tur vena lampang kha a tul zawk a, hengah hianin hemi hormones bikah hi chuanin ethylene te leh abscisic acid te kha telh lo khanin umm khang kha a telh chi loh hrim hrim a chhan chuan hnathawh hi in opposite hlauh ve thung a, hemi ah hianin auxin leh cytokinin leh G3 kan tih mai thin gibberellins kha kan telh ta a ni. Chung chu an hnathawh a mal te tein kan rawn sawi dawn a, chuan i notebook nen khan lo inchhawp la, i notebook ah i lo ziak lut hmiah hmiah mai dawn nia. A pakhatna atan chuan oxygen chanchin hi a han sawi ta ila, oxygen chu eng nge ni tih chuanin chu thlai hormones zinga pakhat a nih chu. A hormones tih kha chuanin a awmzia, Mizo tawnga awmzia ber nia lang chu a nih tur ang nih tirtu a ni ber ang chu. Hei an tir nan mihringah te pawh mi chi hnih kan awm ta a ni. Chu chu mipa leh hmeichhia. Hmeichhia ti hmeichhia tu chu a nu chi han ti mai ila khami a nu hormones kha anmahni taksa hmeichhe taksa hian a nu hormones a awm ta a ni. Chuanin mipa min ti pa tu pawh a pa hormones keimahni a awm vang a ni. Chuanin chutih laiin mi laklawh an lo awm a, kan tawngtu huat thu suah an sawi ta bawl bawl mai ila tuai leh pa til te an lo awm ta a ni. Khang kha engvang nge an awm kan tih chuanin hmeichhia ni si ah mipa rilru pu tlat an awm ta a, kha kha anmahniah khan mipa hormones kha hmeichhia awm si kha chuanin an rilru kha a lo pa mai a ni. Chutiang bawkin mipa ni ve si hmeichhe rilru pu tlat kha an awm bawk a, chung chu eng nge chhan tih chuanin Hmeichhe hormones kha mipa ah lo awm chuanin kha mihring kha kha tuai a chhuak mai thin a ni. Chungte pawh chu kan khawvel thiamna kal zelah hianin ah hmeichhia han tih pa dan emaw mipa han tih nu dan emaw pawh kha ah mipa rilru nu pa hrek hrawk a han siam tur khan hormones chungchangah hian mithiam te hi an expert tawh em em a. Chungah te chuanin oestrogenic hormones. kan tih ang chi te pawh kha an hmang tawh thin a ni. Hmeichhia te pawh hi mipa an siam fo tawh a, mipa te pawh mipa te pawh hmeichhia hlawhtling takin an siam tawh thin a ni. Chu chu khawvel a changkang zel ang a, hormones te hi kan la hmang tangkai tial tial ang. A bik takin keini ramhnufual leh hriatna lama ahh hmasawn chak lo em em mai kan ni a zofa te hi lehkha thiam tamna state kan nih rual hian India ramah chuan lehkha thiam tamna ber state kan ni a 97% tih vela hi za sawmkua pasarih zet mai ziak leh chhiar thiam kan ni deuh char char reng a ni engtik lai pawn chuti laiin vai ho hianin ziak leh chhiar thiam lo an ngah em em na hmun state ang chiah te pawh hian heng te hi An hmang thiam em em thung a, an ni kha chuan an tet te atangin an pa te hman thin te kha khatiang khanin an inzir chho thin a ni. Chuvangin keini pawh kan fate entawn zel tur atan te ah kan huan thlai kan enkawl danah khanin fate entawn tlak huan thlai thar chhuah dan te kha kan thiam chhoh zel a pawimawh a ni. A chhan chu ram a pung si lo a, mihring kan pung tial tial a, ram te hi kan indaih loh hun te pawh A la awm ve meng a, chung hunah chuanin hmun zim te a thlai hlawk leh zuala kan thar dan tur kawng kha a pawimawh chho em em dawn ni. Thuhma ah chung chu kan sawi ta duah anih chu, thuhma rei deuha min lo hrethiam dawn nia, chuan Oxygen chanchin chu han sawi ta ila, Oxygen chuan thlaiah hian eng nge hna thawh tih chuanin thlai cell a ti pung chak em em mai a, hei mihringin cell kan nei ang chiah hian thlai pawh hian cell an nei ta a, chu an cell a chu a ti pung a, a ti thang lian a, chuvang chuanin thlai khanin a a bung hrang hrangah khan cell a nei ta theuh a, khang kha a ti hmasawn ta theuh a, chumi atanga kan hriatthiam theih dan tur chuanin thlai engkim mai a pumpui mai a. Ti hmasawn tu in ti tawp mai teh ang chutiang chu nih chu. A bik takin hei umm thlai kawlawm thin te umm stem cut thin te pangpar vih nun uar deuh deuh te pawh kha pangpar ngaina tu te ah kha chuanin a awm kha. Khang tan khanin root aid tia kan sawi mai thin root hormone te pawh an ti a khangah kha khang kha oxygen chu ni ta a. Khang kha a tangkai em em mai a, a zung chhuah hma tir tu a ni. Chu nichina kan sawi ang chiah mai khanin a zung kha han a zung han chhuah tur te, zung thar insiam tur te, a zung ti buk tur te, a zung ti sei tur te khanin oxygen chuan hna thawk a ni. A zungah cho a ni lo, ah a kungah te pawh hian a ni tho a, a kung ti lian tur te, a hnah ti hlai tur te khatiang khanin hna an thawk vek mai a, a bung hrang hrangah khan a rah pawh hi a ti lian em em mai a ni. Hei bawkbawn te pawh hi hei a rah te hi a thang duh em em mai a, hei hi tun kar aw kar hmasa kar hmasa lawk mai a umm kan lawh a ni a, hei chu kan lawh hun lai chuan hei hemi rah hi hei tiang tiat te te hi a ni a kan kan lo ve lo a chuvangin ah a than chak zia hi tian hei kut phah chen a ni mai a ni chuanin umm a rah pawh a ti tam a oxygen khan chuan a rah pawh a ti lian a a zung pawh a ti hrisel a a kung pawh a than kha a ti tha tihna a nih chu chuanin nichina ka sawi tak ang khan thil kawlawm nan leh stem cut nan khanin oxygen kha a tangkai em em mai bawk a ni chu chu ah A bung hrang hrang khan a cell kha a ti thang lian a, a cell a tih pun vang a ni. Cell a ngahna nana chuan a hriselna te pawh kha a lo hrisel a, chuanin a chaw ei te a tui a, chaw ten a inhnem phah a, an taksa tana mamawh lei lamah khanin chaw awm ang ang te kha tui takin a eitir duak duak thin a, thlai chaw ei chak tirtu tih pawn sawi ila a dik ang chu. Chutiang chu a nei a, chutih rualin oxygen ngawr ngawr pek ringawt kha chu a lo tawk lo mai thei a, chhan chu a lei lamah hian an chaw mamawh kha awm a ngai ve tho a ni. Chumia chu kan hriat tel kha a pawimawh ve tho mai. Chuanin chungte chu oxygen hnathawh chu a nei a, a dawt leh kan han sawi leh hmain break tawi te kan han nei leh lawk ang e. Umm kan lo let leh ta e. Oxygen dawtah khan cytokinin hemia kan pawlh tho mai kha kan rawn sawi leh dawn a ni. Cytokinin kan sawi hmain gib zia thi sawi zawk teh ang. Zia thi hi a pawimawh zawk sawi hmasak ka duh zawk leh thut mai. A chhan chu zia thi hian hnathawh a ngah em em mai a, zia thi hi kan hman thiam leh zual hi A pawimawh thli tluan peih lo te lo awm lo ula chung in awm palh pawh a Gia thi chanchin tal hi lo lo thlir tluan hman turin kan duh cheu ni. Gia thi chu a pakhatnaah chuanin thlai chi ti tiak hma tu a ni a, thlai chi hianin tiak turin eng nge an mamawh tih chuanin Gia thi chu an mamawh ta a ni. Anmahniah khan Gia thi tlem awm thin a, thlai chi ah khan chu chu a rawn ti tiak tu a ni a. Thlai chi kha khati khanin a chi chhung rilah khan Gia thi kha awm a, chu chu hnawngin a rawn luh thlen ve leh khanin Gia thi chuanin hna an thawk a, tikhan tiak turin a nih phung kha an ti danglam chho a, thlai chi kha a rawn tiak chho ta thin a ni. Chumi ah tak mai chuanin. Thlai chi kha an tiak ta a, chumia develop tur chuanin nichin kan sawi oxygen kha an hmuh tel bawk kha chuanin a zung kha chak takin a chhuak a, zung a ngah bawk thin. Chuvangin oxygen nen khan a thawk kawp tha em em a nia, hemi thlai chi tih ṭiah nan pawh hian. Chuanin thlai chi chhunga embryo a G3 awm daih mai laia kha zu hnawng thleng tur khanin hun a duh rei deuh thin avangin thlai chi hi a tiak zung zung lo thin a. Chuvangin tiak hma tur khanin hemi G3 kha pawn lam atangin tanpuina kan hmuh tir kha a pawimawh ta a ni. Chuanin thlai chi reng reng hian tuamtu a nei a, chu chu a coated sheet coated sheet tih an sawi thin kha thlai kawr chung thlai kawr thlai thlai chi tuamtu kan ti mai aniang chu khatiang khanin thlai thenkhat chuanin khatiang a kawr kha a inthuah ten an nei a chung ho chu an tiak har leh zual chung ho chu thlai tiak har deuh deuh ho kha zia thi hmang hian awlsam takin kan ti tiak thei a ni. Chumiah chuan a chhungrila Zia thi khanin hnawng la hmu lo mah se, he lama pawn lam atanga Zia thi an hmuh kha chuanin tiak tur khan kha khan a pui ngar ngar ta thin a, chu chu hei hemiin Zia thiin thlai chi awlsam taka a tih tiah tir dan chu a ni ta a ni. Chuanin chu mai chu a hnathawh a la ni lo a, hemi Thlai chi hi chin hun hi a awm ve diat diat a, thlasik thlai te kan tia, fur be hlawi te kan tia, bean te pawh khawlum laiin kan ching tha duh lo a chhan chu a rah that duh lo vang kha a ni, khawlum deuhah khan lo par tha duh lo thin a, khang kha enge chhan tih chuanin sik leh sa dang lamah khanin ngeih tawk kha an nei ta a, chumia chu Gia thi hmang chuanin eng hunah pawh hian thlai hi a rah tir theih thung ta a ni. Entir nan hei zik hlum te pawh engvangin nge fur zik hlum te leh thlasik zik hlum te hi awm bik a nihna takah chuan zik hlum hianin hlum tur hianin khawvawt an mamawh tlat a nia, khawlumah chuanin zik hlumna zawng khan ching ta la a hlum thei miah lo. Chu chu eng nge chhan tih chuan khawvawt khan hlum turin a tanpui tihna a nih chu. Mahse chumi tanpuina tel miah lo chuanin furah zik hlum thar theih turin an rawn siam chhuak ta a. An rawn siam chhuah dan theory a chu khami zik hluma kha hemi Gia thi hmang hian a chi tura kha an han enkawl ngar ngar a, amah khan Gia thi kha a tam ta a, chuvangin furah pawh khanin khawvawt mamawh loin a hlum theih phah ta thin a ni. Chu chu fur zik hlum theory chu a nih chu. Chuanin kumin chu a furah zik hlum chin ve kha chak nen Mahse, fur zik hlum chi ka lo nei si lo a, i ti nih pawh khan hlasi ka i chin thin zik hlum tho mai kha a chi chiah nan hei hi i hmang anga, chuanin i inching anga hemi hian i enkawl zui anga furah pawh a hlum mai dawn a ni. A chhan chu hlum tur khanin khawvawt a mamawhna kha a ti bo ta a ni. Chutiang bawkin bean ah te pawh khawlum lai chuan a rah tha thei lo thin, a par tha thei lo thin kan tih ang kha khawlumah hian Mi tam tak chuanin bean an thar hluah hluah tawh mai a ni. Chung chu a chhana chu khawluma an rah theih lohna khami laka venga Thlai ti hmasawn tur khanin Jiathi chuan hna a thawk ta bawk a ni. Chuanin ah kan sawi ta malh malh a, sawi tur ah a la tam ang a, chuanin a hnathawh dangah kan kai leh ang. Tuna kan sawi chinah pawh khanin ah hlawkna tur chu awm tawh tho nain hnathawh hrang hrang a ngah kan tih kha. Jiathi chu ah Thlai chang ti chawrtu a ni, a chang ti chawrtu ti ang. Chuanin thlai chi chungchangah khanin ka sawi hmaih ka neih chu thlai chi hi a muhil ve thin a ni. Chumi chu a muthilh chhung chu a muthilh chhung mai chu an tiak thei lo thin a. Chumi ah chuan hemi G thi opposite chiah mai hi thil pakhat a awm a, chu chu Bataclor kan tih kha a nia, hlo chi upna an ti mai thin a. Machete kan tih ang chi te kha a tiang kha chi hrang hrangin an rawn siam chhuak ve a, khang batak klawr ho kha hlo chi, thlai chi muthilh tirna a ni ve thung ta a ni. Chumi opposite chiah mai chuanin hemi zia thi hian hna thawk a, thlai chi muhil kha a kai tho ve thung ta a ni. Kha kha leia in han spray khanin in hlo chi a te pawh kha a muhil kha an rawn tho uai uai dawn tihna a ni ve tho a nih chu. Chuti lai chuanin hlo ngah a awl mai thei a, khami ah khanin chanchin kha chip chiar leh zual a, kan sawi te pawh kha ngai dawn a ni. Hlo i ngah lohna tur hemi hmang tho si a hlo i ngah lohna tur ang chi a te pawh kha a pawimawh dawn a nih chu. Chuti chuan thlai chi muhil chu a kai tho ta a. A ṭiah tir ta nichina kan sawi kan chhunzawm lawk a nih chu sawi hmaih ka nei avangin chumi mai bakah chuanin thlai hian mit an nei ve a, chung an mit chu an changah hian a awm ta a ni. Hei bawkbawnah te pawh hei a hnah chung zawn chiah hi hemi a tak mai hi a mit a ni ta a, chumi a tak mai chu G a thi chuanin a kai tho ta thin ni, a mit muhil, a mit kha lo muhil ve thin, a muthilh chuanin a chawr lo re re a, muhil lo se chuan a mit atang hian chawr mai tur a ni a, chu chu Khanghu te pawh hian mit a nei ta a, mit atangin a rawn chawr ta a, chumia chu Khanghu enkawltute khanin tun hun hi Khanghu ching te tan chance tha a ni a, chuvangin sawi kai kan sawi kai zawk ang e, tunah hianin September thla kan lo chuang kai ta a, vawiin ni khat a ni a, inkhang hu kha cut a hun a ni, a hmawrah khanin a zik hmawrah khan in han cut ang a, hemi hian in han spray ang a, chuanin a mit kha an kai tho ang a, a mit tinah khan a rawn chawr hluah hluah mai dawn a ni. Chu chu G-a thi hnathawh chu ni ta a, khang huah chauh pawh ni loin thlai hrang hrangah hei heng te pawh a mit tin atang hianin a rawn chawr fai vek mai a, hei chu umm thawlh thawl te pawh a ngai thin. Marawh chu hei kan thawlh thawl ve ngai lo a, Heng te pawh hi a peng, a bul atanga peng a ni a, a kakpui atanga peng ni miah loin a bul atangin tian a rawn peng ta, heng te pawh hi kan kan zuah ta a ni, heng pawh hi puitling takin a rawn rah vek tho dawn a ni. Chu chu enkawl hneh a ngai ve thung a, chutiang a ti tur chuan lei tha kha an hniang hnar a ngai ve thung a ni. Chuanin Zia thi hnathawhah chuan chumi a peng siam punna lai tak mai chu thlai tam takah a tangkai a ni. Hei a bik takin a hnaih chi kan han ching ta a, mai an te, behlawi te khatiang chi hrang hrang kha tin ching it te pawh a peng tam se kan duh ta a, phui hnam te pawh peng tam se kan duh a, khatianga peng tam tura kan duh peng siamtu kha a nih ber mai chu mai an pawh kha Tikhanin umm an zam ta a, a hnah kau tin maiah khanin a hnah rawn chawr chhuahna kau zelah khanin khatah khan mit an lo nei ta a, chung an mit chu G thi chuanin an kai tho ta a, a lo muthilh khan chuanin a rawn chawr zui ta mai thin a ni. Chuanin mai an te, behlawi te a chang atang khan a chawr chak phah ta em em a. Chutih laiin peng lo tura kan duh ang chiah chuanin a peng kha bal zel kha a ngai ve thung thin a. Chu chu G thi hnathawh chu thlai peng ti tam tu ti mai teh ang. Chuanin a dawt leh ah chuanin thlai chang kar ti khat tu a ni leh ta. A dawt leh ah chuanin thlai chang kar ti khat tu a ni. Thlai hian chang an nei a, chu chu a mit leh a mit inkar zel kha a ni a, kha kha a khat khanin thlai kha ah han peng mah se tikhanin a tih tawi buk theih ta bik a, chu chu Esplayer uar ho hei bonsai ang chi ah te hian a tangkai bik em em ta a, thlai nalh tak takin a awm bakah a thlaia khanin thlai rah chiah chuan rah an chhuah hnem bik a ni entir nan hei hetiangah te pawh hianin a changkar a khat avangin hei a chang atang hianin a peng rawn awm zel mahse tikhanin buk hluai loin an awm ta a a changkar. A khat si loh chuanin a peng kha han siam ta ila hnaih te te in peng anga hniam tein a buk luih ringawt anga khangah khanin a buk luih mai kha chuanin a hnah khanin ni eng atangin chakna an la chak lo ta an inhliah thin an mahni leh mahni ngei te pawh an indip ve thin ta a ni chu chu a changkar khat kha a pawimawh em em a ni tin chu lohah chuan. Changkar khat pawimawh a bikna thlai eng emaw zat a awm a, entir nan fu te pawh fu hmun nei ho chuan tiang hi lo hmang nge nge rawh u, ka kha hman dan kha tawpah chiang deuhin kan rawn sawi dawn a, fu changkar khat kha kan duh thin a ni, hei a her atan pawh hian a changkar khat chu her a lo nuam bik khawp mai a, tin feh atan te hlei hlei hian a changkar khat kha a lo pawimawh a, tin chu mai bakah fu kher lo ah pawh. Rawching tan khanin hnang atan hnang tur atan hei tunah chuan thlangra tah ho pawn thlangra hnang tur changkar khat tha kha an hmu tawh mang lo a khangah khan changkar khat tak tak a mau te pawh kha enkawl thei a ni a tin raw hmun i lo nei nih chuanin ah khatiang khanin a tuai lo hun dawn a a changkar khat kha a lo pawimawh ta a ni entir nan changkar zin zing te te in chi chan ve ang lek lek a a awm kha chuanin khatiang khup chen ang lek a nih khanin umm han la ta la ah a tawk lek thei ta a mahse umm hemi G A three hmanga enkawl si loh ah chuanin mihring chen emaw awm chen bawr vel a lo nih tawh kha chuanin a hnuai lam kha a lo chang teuh thin a kha paih teuh a ngai thin a a hlawk lo a ni chutiang ni lovin a no lai ngei khanin a chan hma khanin A changkar kha a rawn dik khat tang a, nangmah chen a nih hunah khanin a bulah inkit tang a, khati khanin a bul thleng khan a la no dawn tho avang khan a hlawk em em bik tihna a nih chu. Chuanin chu mai bakah chuanin ahh Maianah te pawh hian a changkar kha chu kan lo duh khawp mai, changkar khat deuh deuh hi a sih pawh hi a phur awm bik a ni. Chuanin ahh nichinah khanin. A mit atanga tichawrtu kan tih ah khanin hei mit khat atang hianin a tlangpui thuin pakhat hi chawr tlangpui thin a mai anah te pawh inhriang a a chang atang khanin pakhat lek lek kha a rawn chawr thin a ni kha kha pahnih pathum tih vel te chawr tir theih dan a awm a chu chu umm zia thi tho hi ni a marawh chu chumi ah chuan zia thi hi tam leh zual a hman a ngaih avangin tam leh zual a umm. Hman tur ang khan kan rawn duang lo thung a, a hran pain khang te pawh kha a duh tan chuanin ah kan product kan ti hmasawn zel ang a, a tulna chen te pawh a awm entir nan khang hu te hi a mit pakhat atangin pathum pali panga lai te rawn chawr ta luai luai se mit pakhat a pakhat zeuh zeuh a chawr ai kha chuanin a thar kha a hlawk bik em em dawn a ni. Marawh chu hemi khang hu a hmang te pawh hianin chumi a chawr chu A tih tam phah a, mit pakhat atangin pahnih te pathum te chawr hmuh tur a awm nual tawh a ni. Heng hmangah chuan kha kha a hmangtu ten feedback min rawn thawn atang khanin kan han hmu a, kan lawm khawp mai a. Khami kha khami khang hu a chang pakhat atanga pathum chawr tih vel kha a tul chuanin kan rawn ti lang ang a, thumbnail ah te pawh kan rawn hmang nghe nghe dawn a nia. Chuanin A changkar ti khat tu tih kha kan sawi zawh chiah kha a ni a, a changkar khat kha a pawimawh kan tih kha. Khang lovah kha chuanin oxygen ang deuh khanin thlai bung hrang hrang mai kha a ti hmasawn ve leh ta a, chu chu a sel ti pun hluai hluai lam kha a ni lo ve thung a, chu chu oxygen nen an hnathawh dan a in an loh hlek dan chu a ni a, oxygen nen hian hna an thawk kawp tha dun em em a, tin chutiang chuan cytokinin te pawh kha a ni ta tho a, chuvangin inkawp rem tur tangrual tha taka khatianga hman theih tur ang chi hormone set ah hian kan pawlh khawm avangin a tangkai em em mai a ni. Entir nan hnathawk thei rau rau si, hnathawh in ang lo chi hrang hrang kha chu hnathawh dan in opposite te nih kha chuanin a inthat thei thin a, mahse chutiang ni lo chuan ngaihtuahna tam zawk sengin hei hi uluk takin kan kan ngaihtuah a, a pawlhkhawm tur ang hi tangkhawm ho tur thawk kawp tha tur em em kha tiang hian kan pawlhkhawm a ni. Company siam in lei dawn a nih erawh chuanin hemi oxygen te cytokinin te G3 te hi a bur hran hran kha lei a ngai thin a tiang hian an pawlhkhawm ve ngai lo a chu chu sumdawna theory chu a ni a mahse keini chuan Zoram kut hnathawktute tana hma ngai lutukin tiang hianin hmun khatah kan han pawlhkhawm ta a a hran pa diat diat chuanin siam chhuak dawn ta ila hei bottle thumah kan chhuang a. Khamiah khanin ah bottle thum lai kha i lei a ngai bik dawn a ni. Mahse chutiang ni lo chuanin hetiang hian kan han pawlh khawm takah hianin bottle khatah hianin kan han pawlh khawm khanin a hmangtute tan a hlawk thlak bik leh zual em em mai a ni. Chungte chu ah G3 hnathawh ah kan sawi chin chu ni se kan sawi bakah hian hnathawh tam tak a la nei a. Amaherawh chu Saitawkain sawi leh tur kan nih avangin khati chinah khan duh tawk mai ang a tangkai zualpui chu kan sawi thuak thuak tho e. Chuan a dawt leh ah kan kal leh ang. Chaw lawk. Saitawkainin kan sawi leh dawn a, a ka hmanhmawh deuh lutuk a ni. Hemi china GAT chungchangah khanin A pawimawh lutuk mai pahnih sawi loh kal a nei a, chu chu kan rawn sawi leh law law ang e, ah tam tak tan a tangkai leh dawn em em a, umm Zia thi kha thlai rah bawr hi a ti tam duh em em mai a, a bawr nei chi ang thei paling kawh ang chi te kan nei em kha khan a bawr lian pui pui kha awm ta thin a ni, umm bawr lian pui pui a bawr tam zet zet a siam chhuak tu kha a ni a, thlai bawr chi thlai rah bawr chi hei kawh te bel te pawh a ni ang chu khatiangah khan a tangkai em em mai a ni a bawr kha a ti tam a ni chuanin ah Israel fa ten Canaan ram an en thlak a grape bawr tha deuh kha mitthla a lang a khatiang grape bawr tha grape bawr tha leih lawih hmang Thar chhuak tur khanin G3 hi grape huan nei hoin an hmang uar khawp mai. Chuvangin grape ah te khatiang thlai rah bawr chi ho reng rengah khan a hman chi viau a. Tin G3 hi hman uarna deuh pakhat khawvel chuan a nei a, Mizoram chuan kan la uar ve vak lo a. Thlai chi hi a nu a nupar leh a papar a awm ta a, chumi ah chuan an inthlah pawlh a, a rah ta thin a. Chumi inthlah pawlhna tur atan chuanin khuai te kha a pawimawh ta thin a, chumi khuai chuanin an thlah pawlh ta tikhan a rawn rah ta a ni. Mahse, khami kha pollination an ti a, chumi pollination-a chu a fuh tawk lo emaw thli thaw atang te pawh khan a inthlah pawlh thei tho a, rannung dang bawm te khuai hi an tangkai em em. Khami bikah kha chuan Khatiang kha pollination a fuh tawk loh chuanin thlai kha an rawn rah ve mahse a sen kha tawih mai thin a ni, in thlai sen a tawih thin em? Chung chu pollination fuh loh vang khan a thleng thei a ni. Chumia chu a pa chi leh a nu chi in thlah pawlh miah lo khanin thlai rah kha G3 chuan a ti puitling leh thei a ni. Marawh chu mu a nei lo thung. Chu chu tunlai hianin a dawnfawh mu nei lo a, rah tir te mi ram chuan a uar tawh em em mai a, khatiang a mu a tam avanga ei nuam lo thin ang chi hmazil te ah khatiang pawh kha mu lo chan tawh si kha chuan a mu kha a han thliar hran te kha a ngai thin a, tin maipawl te pawh hi mu nei loin han thar ta ila umm chuanin A chhunga hei a chhul kan tih mai heng te pawh hi baiah te kanah te pawh khan thlak kha a tui bik em em mai a ni a pawn ai khan a tui hlei hlei chuvangin khatiang a chhunga chi awm kher lo khanin thlai chi hrang hrang kha an rah tir an rah tir tawh mai a ni tunlaiah chuan chu chu chumi rah tir nan chuan eng nge an hman tih chuan G3 chu a ni chu chu G3 ah chuanin pahnih kha kan sawi hmai a kan rawn sawi leh zawk a ni chuan Saitawkain insa kha An rawn sawi leh ngar ngar ang a, hnathawh a ngah kan tih kha. Saitawkainin chuanin thlai hetiang zia thin an rawn pen tir ta, hemi a peng hi a ti thang ta zung zung mai thin a, chu chu Khanghu ching hoin hemi an hlawkpui em em chhan a ni a, a ti thang duh a, a ti chum tha bawk thin a ni. Tikhan Khanghu chum tep tup than tha si, no ngek nguak khanin khap ai sei sei hian. no ngek nguak khanin an han lo a chuanin ah a kuanga te pawh kha kut zung te tiat tiat hi alo nih khanin tel khat kha tlem bik em em ta a hetianin a mit pakhat atanga pathum te an rawn chawr phei kha chuanin a mit pathum lek atanga an han lawh khawm kha tel khat kha a tling mai thin a ni chuvang chuanin hemi hian khang hu thar a ti hlawk hle a tin chingit ah te pawh hmang tawn a awm a a chawr te kha a ti lian em em a chumi a a chawr han ti thang zawt zawt tu chu saitawkainin chu a ni ta a ni chuanin a dawt leh ah chuanin thlai hnah leh rah chelh ding tu an ni a a hnah hi kan sawi hmasa ang a hei a hnah chang hi hetian a hnuai lamah zel hian a hnah chang a awm ta a ni heng a hnah changah hianin chakna a la awm ta a chakna tam tak a la pai ta a bik takin calcium te hi pai tam kan thlaiin calcium an tla cham fo thin kan tih kha chu chu a hnah chang hi a trilh mai lohna tur hian a chelh ding thin a ni chumi chu a trilh loh chuanin magnesium hnathawh kha tangkai leh zualin an chhawr ta a a hnah changa chakna awm zawng zawng kha a hnah no ah an sawn te te a chuanin a hnah chu a ṭil ta ṭhin a ni i thlai hnah hemi a ro hma hma a a ṭil a ṭilh kha chuanin fuh tawk lo a awm a ni thlai hnah hi a ro thleng hianin ṭil lovin a awm tur a ni a kungah khan a ro anga a ro hnuah ṭil tur a ni. Chutiang ni loah chuanin hei thlai muhil thin chi kan tih chu a ro hma te pawn trilh chang a nei thin. I khang hu te, i zawng tah te a hnah ro si loin a ṭil thin em? Chutiang anih chuan natna vang a ni thei a, cytokinins an mamawh a ni thei bawk a ni. Tin, chu mai bakah chuanin thlai rah kan seng te, a hnah kan seng te hi a ti hring tha rei em em a, vawn that a awlsam phah a ni. Chuanin ah chu chu thlai tam taka ni a tangkaina chu kan hrethiam mai ang a entir nan mai an te kan han sik ta a tlaiah kan han hawn a a tuk zing bazar ah te han zawrh dawn kha chuanin a lo vuai hman ta thin a ni chumi chu harh nung ser sawr a awm tur khanin saitawkainin sian a tanpui tihna a nih chu chuanin. Thlai stem cut tur te in la ta a, khami atang ti hring rei tur khanin i stem cut hma khanin khami i a mother plant i lakna tur kha cytokinins hmang hian enkawl hmasa ka tha a, mahse chutianga kan ti lo a nih pawn kan lak tang zel mai kha tikhan uluk takin cytokinins hian enkawl zui ila a ro mai mai lo chu chu a tangkai dawn khawp mai. Khang hu te phei chu hei an han la a, in kan ramah kan han la mawlh mawlh a, kan feh kawng te lo thui deuh a, in kan thlen chuan a vuai hman hnup thin a ni. Khang vuai tura kha Saitawkainin chuan a veng a nih chu i thlai thar chhuah i lak thar hlim ni si, vuai chel chu la inzawrh thin kha a veng dawn a nih chu fresh ver vawr it awm ser sawrin i zuar anga chuan i hralh thei em em bik mai dawn a ni. Chu chu a tangkaina chu a ni leh ta a hnah chuan tin a rah pawh hianin lawh hnuah hian a rah hi a ti tha rei em em mai a ni. Hei a bik takin thlai rah lawh hnua chhe hma chi ang a awm ta heng tomato te pawh hi a ni ta a, lawh atanga rei tak han vawng tha tur kha chuanin cytokinins an hmawh tam tihna a nih chu. Chuanin hei a hnah khan kan sawi leh zawk teh ang, Mizoramah pa hnah chin kan intih hmuh chho a, ching kan tam ta khawp mai. Phai atangin pa hnah kan hmu thin a, chung ho te chu a vuai har em em si a, ngati nge i pa hnah loh kha a vuai hma bik tlat kha kha i hralh tawh hnuah pawh khan a zuar ho kuhva zuar ho khan an han lei ta a, an khawr zawh hma hma khan lo vuai chuanin a lehpekah chuan a he mi hi chu a ka lei zawng chhang tawh loh te kha an tih mai khan a pawi dawn a ni chu chu phai vai ho chuan hring tha ser sawr a rei tak vawn that theih tur khanin saitawkainin si an rawn hmang thiam tlat pek bik a chuvangin pan hnah phai thar kha. Tikhan i dawhkanah khan han dah la, i pan hnah thar kha han dah bawk la, han dah dun ta la, a khawnge vuai har zawk. Sai tawka in insa enkawl lo a nih chuanin i pan hnah kha rei lo te ah ni hnih ni thum ni li tih velah an rawn vuai chho tan anga ni nga ni ruk tih velah chuanin khawr tlak loh ei tlak loh ang te khanin an rawn ro chho ang a, khang laka vengtu tur khanin. A bik takin pan hnah ching te tan cytokinins hi a tangkai bik lehzual. Tin, a rah pawh ti tha rei kan tih kha hei changkha te hi kan han ching ve thin a, kan han lo a, ram atang kan han hawn a, ah fridge ah kan han dah ve thlap a ni. Mahse, ni hnih an ral chuanin fridge ah dah mai la a lo tai tlat zel mai a, tin bazar han zawrh chhuah phei chuan a tai hma lehzual bik em em a, chutih laiin phai atanga changkha rawn thleng erawh kha chu Rei tak kha tai lo khanin a vawn that theih tlat bik a, kha kha nge chhan tih chuan cytokinins hnathawh tho hi a ni. Cytokinins hi vai ho chuan an hmang thiam em em tawh a, chuvangin an thiamna kha a awm kan tih rualin an thiam ang thiam ve tur khanin khami a theory kha tunah hian kan rawn introduce a ni bawk a nih chu. Chuanin chung lovah chuanin hei. Thlai chhelna petu a ni bawk a, entir nan thlai inkawlawm ta a intihpun induh khan inkawlawm khanin khati khanin i kawlawmna hliama kha thlaina tawrh lohna tur khan chhelna pe tur a kha cytokinins kha a ni a, i kawlawmna leiah khanin i telh kha a pawimawh em em a ni. Chu chuanin a kungin a tuar zui tur te kha a veng em em a. Tin, thla tang stem khatah ni chin a kan sawi tak ang khanin a zung chhuah hmain a lo tawih a lo vuai thin a, khang te kha a veng tha bik em em a, a bik takin pangpar ching ho tan root hormone hmang ringawt ai khanin hemi tuna keinin hormones kan siam chhuah ngei kha han hmang ula inhlawhtlinna ret kha in pangpar vih phunah te pawh khanin hlawhtlinna ret kha ti sang em em dawn a ni. Tin hei thlai chi hrang hrang mai hi a kung atanga tihpun theih hi tam khawp mai a, khang hu te zawngtah te pawh hi ni vek a, chung chu hemi hormones hmanga kan sawngbawl hmasak chuanin a tang kha kan han tan ta a, phun hun mai thla tih velah kan han phun ta a ni. Chumi a chu vuai lo leh hring hlarh tura a zung chhuah thleng a awm tir thei tur khan Saitawkainin chu a pawimawh leh ta a ni. Chu chuan hlawhtlinna ret a ti sang em em a, kan khang hu phun te kan hlawhtling hlei thei lo thin em? Zawngṭah te pawh a zar phun theih vek a ni a, hei Japan zawngṭah kan tih te thing hi a zar phun theih hi tam khawp mai a, chung a zar kan han phun dawn a kan hlawhtlinna Ret ti sang tur chuanin hemi hi kan hmang anga chuan cytokinins te khanin hna an rawn thawk anga tin auxin te khan hna an rawn thawk bawk anga zung kha chhuah hma tir anga tikhanin zia thi khanin a peng kha an rawn siam bawk anga tikhan hnah thar an rawn chhuang a tikhanin hma a sawn chak em em bik mai a ni. Tichuan kan hlawhtlinna tur bul chu hemi hmang pawh hian kan han hmu ta ruak mai a, a hman danah kha kan han sawi zui dawn a ni. Hei a hman hi a daih zai em em mai a, a chhan chu a hlanga hman tur a ni lo a, tui a let za pawlh thei a ni. A let za tih awmzia chu kan hriatthiam awlsam dan tur ber chuan hei liter khat a ni a. Tui liter za a pawlh theih tihna a nih chu. Chumi ah chuanin a pawlh dan kha chumi hrethiam lo kan awm thin avangin a pawlh thin tute pawlh dan hrang hrang kan rawn sawi dawn a ni. A let za chu liter khatah ml 20 pawlh tur tihna a ni kha kha tlem tham hmang tan khanin a tangkai dawn a, tui liter khat in a han dang a, a tehkhawng atan hei syringe te hi a tha em em mai a ni. Syringe ah hian ml 10 te kha a lar ta ml 12 khatiang hmang khan in teh thin ang a, chuanin ah hman dan tur kan sawi aia tak hi chuanin lo hmang lo ula a fuh dawn a ni. Tin, hei. Hlo kahna tur kan tih mai thin, thlai tui pek nan hman thin sprayer bur litre 15 60 dawng hmang kha in tam em em mai a, khang hmang te tan khanin a tui pawlh zat tura chu ml 150 tih bawr vel kha a ni a, ml 150 chu pava khat a tling lo deuh chiah chiah a, pava khat kha 250 a ni a, ml 100 a pava khat tling lo tihna a nih chu. Tin, a tehna bur hi awlsam takin a siam theih a, eng emaw hetiang bottle bur ruak te pawh khanin plastic bottle bur ruak tan awlsam tur si khanin a tehkhawng kha insiam ang a, tian ml zat chin, ml 200 chin tih khan tikhan inthlir hrang diat diat thei bawk a ni. Chutiang te chuanin mahni idea kha han hmang tangkai ula. Chuanin a a hman dan turah chuanin umm thlai chi chiah nan pawh khatiang tho kha a ni a khami kha thlai chi chiah nan in han hman khanin umm a tiah hma phah em em dawn a ni. Entir nan thlai tiak hma ang chi ah chuanin zan khat han chiah te kha a tawk mai a thlai tiak har chi ah te chuanin zan thum han chiah te pawh kha a tawk mai a ah a tiak hma leh zual ah chuanin darkar khat han chiah pawh khan awmzia kha a nei thui em em mai a ni khami hemi tuia kha thlai chi khami a tuam tu kha an pelh thlak khanin hnawng khanin umm a a a mu pawn lam pawh kha zu dik se tiak turin an rawn inpeih nghal at mai a ni kha kha hemi tel lo chuanin hnawng khanin thlai chi chhung ril ber a thlen hunah chauh khanin tiak turin tikhan an inkai tho a a insang mar ta chauh thin a chuvangin hemi han hman khan thlai a ti tiak hma em em a ni. Chu chu thlai chi hrang hrangah a hman theih vek a, thlai chi tiak hma chu a pawimawh zia chu kan hre theuh ang a, a chi kan han tu atanga lo tiah mai loh chuanin thlai thenkhat chu sava ten an lo kher hman thin a, thenkhat lah fanghmir ten an lo bawm a, umm thenkhat ei chhe tu te an lo awm a, khatiang khanin thlai chi chiah nan khanin hemi kan hman chuanin thlai chi ti chhe tu laka a him theihna tur kha chuan a tiah vat kha a pawimawh ta a ni. Chuanin i thlai duh te, i thlai chin te tiang khanin umm a rawn chawr hmang a, i hlawhtlinna ret a ti sang dawn tihna a nih chu. Chuanin a pahnihnaah chuan khanghu kan tih ang chi kha tiang a peng tam tura kan duh umm khanghu kher loah pawh ching it tih ang reng velah te khatiang thlai hrang hrangah khan hei bawkbawnah te pawh hianin a ni vek a. A kung pumpui leh a hnah te kha spray mai tur a ni. Hnawng dep dep in in spray eng a tin a bul lei tlem in spray bawk dawn nia. Chuanin thlai chi kui tu te khanin in thlai chi kui na leiah khanin hemi a tui pawlh tawk tura han pawlh te te a leih kha a tangkai em em bawk a ni. Chu chuanin a rawn tiak tir kha kawng engkimah hmasawnna a pe ta thin a, a tiak tir kha a than kha a tha nghal a tha chho nghal hluai hluai mai thin a. Chu chuanin hlawhtlinna ret a ti sang bik em em a, tin thlai kan thar hma bik bawk. Chutianga a thlai a than a that na nana chuanin a lo par hma a, puitling takin tikhan kar lovah khan an awm chho a, a rawn rah thin ta a ni. Tin, thlai rah tih len nana hmang duh tan pawh chutiang tho a hman tur chu a nei a, a rah sen laiin in han spray anga tikhanin a rah kha a ti thang chak em em dawn a ni. Tin, thlai rah tam nana hmang duh tan pawh tikhan a par laiin in han spray anga a par kha Pollination vanga harsatna a lo awm a, khuain an bawm tha lo emaw khatiang a nih pawh khanin pollination kha fail mah se a rah kha a rawn puitling tho tho dawn a ni. Chu chuanin thlai rah i thar chhuah zat kha a tipung dawn a, tichuanin hman hun bi tur bik pawh awm chuang loin kar hnih danah te hman zel thei a khang kha hman over erawh chu a awm a hman over a awm danah chu tui pawlh tur zat kan sawi aia tlem hian pawlh lo ula a tawk chiah tura kan hisap zat kha ah kan kan zir chianna kha T_D_S meter hmang ten E_C meter hmang ten. Khatiang khan kan han zir chiang a, chutianga a pawlh dan tura pawh hi kan duan thlap a ni a, chuvangin kan prescription ang ni lo a, i hmang dawn a nih chuan a aia dal deuhin i pawlh zawk mai dawn nia, a aia tak kha chuan pawlh suh u kan ti a nih chu. Thlirtu zawng zawng te video hi like leh share lamah khanin thahnem kha min lo ngaihsak leh hram hram turin kan ngen nawn leh mawlh mawlh cheu a ni. Chuanin video thar nen Remchang hmasa berah kan lo kir leh ang a, KL Mizo Production channel ah hian kan inhmu leh theuh dawn nia, in zavaiin mang tha vek u le.